tuna ka thu sei tur hi gym kal thin tam tak te chuan ngai thlak haran ti don ma se zing kar emo chawhma lama workout thin ni chuan pre workout hi imamo mi alo ni achan chu zinga kan tho hian keima ni hi phone battery full veka charge ang kan nia kan energy hi kan mut le kan ha chol atang khan alo kal tur ania ashan pain energy imamo mi alo ni mitam tak hi pre workout hi anmamo wang ni mi alowin habit wang zokin nan la thina pre workout la tam tak te hian anmamo mi alo ni adole chuan zinga i tho hian i pumpui hi ruaka ni khatia ko ruaka pre workout hi khan i pumpui lama har sana tam tak a thlen theya chuta tak chuan zinga i pumpui arua awang khan coffee no khar lek po in la a thok thadon thawani mase a boy thlak na lai chu nitin coffee te kan han in hian kan taksa a thona angin alo thokna lo thina asan chu kan taksa in ngai alo nei to wangani chu wang chuan i poisa safe la a hun taka pre workout ai thinang che ani engtika nge pre workout chu kan ayang etina ni lengin na i thoka office mo school ate chuan tlai lama gym hi dona khata ta kan pre workout ka i chau changin ei tur ni nitin ni lawin mase a to pa chuan tuma kan in khap theilawa thu ani fitness le hrisel na chung changa thuron thatak tak ilo don reng thenan min lo follow ve ngei don nia